Pathian Thu Thianghlim ngaithlang run. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung khat chang 27. A dawtah hian chang 21 kan inhlahna thupuiah khan kan inhlahna changah khan kan let dawn nia. Pathian Thu Thianghlim ngaithlang u. Eng pawh ni sela, in awm dan chu Krista chanchin tha nen in mawi phawt rawh se. Chang 21 Ke tan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Kan thusawi puitu atan version dang kan mamawh dawn avangin lehlin tharin chhiar leh ta ila. Kei zawng Krista tan nung ka ni a, thi mah ila ka tan a hlawk zawk ang. A sap tawng in han chhiar leh ila, For me to live is Christ and to die is gain tih a ni. Lalpan a tum malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa Bial pavalaite intawhkhawmna hun tha tak leh boruak nuam tak min pek a min hman tir avangin lawmthu kan hrilh a che. Intawhkhawm thenna turin Kohhran hlun leh nung tak durtlang Kohhran min pek avangin lawmthu kan hrilh chiang. I rawngbâwl tura speaker tha tak min pek avangin lawmthu kan hrilh bawk a che. Zanin a tiak zana i thu kan ngaihthlak ho tur leh thuchah hnuhnung kan ngaihtuah ho tura nangin kan zavai atan kan zavaiin mal min sawmsak ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Intawhkhawm chiak zah, thlahna thuchah te, thuchah hnuhnung kan sawi hun te kan lo thleng leh ta reng mai a. He hun thleng thei tura hian lamin hruaina a lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Nikum khan hetiang hun ah hian ka lo ding chhuak tawh a, a valedictory sermon tiin kan dah lo a, a chhan chu a tawngkam Mizo tawngin thlahna thuchah emaw thuchah hnuhnung tiin kan sawi vang a ni. Chu thuchah hnuhnunga chu a lehlim a kan dah dawn erawh chuan valedictory sermon tih a ngai ang a, mahse chu chu programme sheet leh thil dangah khan kan ti lo a, a tul hran lo va. Amaherawh chu ka tan chuan ka thuchah hnuhnung a nih tawh dawn avangin ka valedictory sermon ka ti a ni. Chutiang hun chu nikumah khan ka sawi tlawh tawh a. A min han dah leh mauh mai si ah chuan zanah hi chuan a tlawh tawh dawn lo a, kan kah theuh tawh dawn lo a nih chu. Chutiang hun hmang tur kan nih avang chuan kan Synod te, Presbytery te, Bial Inkhawmpuiah te leh kan Fellowship puitea kan Moderator te, Chairman te leh Leader ten emaw an lo tih thin ang in, A chumi zul chu kan zui leh ang a, a hmasa berin lawm chu sawina in bul kan tan dawn a ni. Pakhatna chuan ka OP pui rinawm leh chak tak te bul chungah lawm thu ka sawi duh a, an hming berin kan sawi lo mai ang. A pahnihna chuan Bial Committee member zawng zawng te chungah lawm thu ka sawi a, nikum lama ka sawi tawh ang khan Bial Station ah Bial Committee hi chu awm tur a ni tih kha kan Pastor te tumin rawn a nih thin avangin veng la tak tak atangin an rawn committee thin a ni. Chutiang a taima taka he pawl tana committee thin kan Bial Committee member zawng zawng te chungah khan lawmthu ka sawi a ni. Bial chhunga member zawng zawng te mi tawngtawipuina, hruaitute tana intawngtawipuina in mi tawngtaipui thinah lawmthu kan sawi bawk a ni. Kan pastor leh puipa te min uap reng tute chungah lawmthu kan han sawi bawk a ni. Tun term chhung hian. A pahnihna kan han tarlan duh chu project tih hlawhtlin a ni a, Pathian hruaina in. Kan project pakhat chu Rose Lian Theological Education Board tena khitlaia ATC kawt zawl kina an siam mek ah khian bial chhunga pavalai te in a tlang ve ang kan ti a, cheng singa kan hlan a ni. Hei hi tu te emaw hnathawhna tur kan tum sak a ni mai lo a, kan lal em zawk an Beram no thisen leh prose lar berin sang ber rawh se tih kha physically pawhin he tlangah hian chu cross a lo sang ber dawn ta a, khawvelin a rawn hre dawn a ni. Aizawl atanga i i Aizawl a i awm phawt chuan Aizawl atang chuan duhin duh lo mah la chu cross chu i hmu larh zel tawh. Chutiang hmunah chuan chutiang siamna hmun atan atan chuan Bial KPP te hi kan lo hna tlang ve a ni. A lawmawm hle. A pahnihna intuaithana programme tluang takin Durtlang West Branch-ah kan hmang a, min thlengtu hneh taka min thlengtu te chungah khan lawmawm lawmthu kan sawi ni silangin Pathumna bial chhung KPP te a mimalin mimal programme in a ni hei chu hna hlui an ṭilh a, hna thar a lo chawr lo a hun tawh a, hna thar a chawr lo nan hian hna hlui te chu an ṭilin an tla a ni mai lo a, chung a tla te chu leiah a tla a, a luang ral mai lo kha a inchhek khawm a, lei tha lo chang a, chu chu a kung leh a hna te tan damdawi tha tak a lo ni a, lei tha lo chang a, chu chuan rah tha a chhuah tir ta thin a, chutianga hna hlui kan tirh a hun dawn tak si ah chuan tiin bial chhunga KPP te hi tlawh chhuak ang. Kan ti a mimal thilin, mimal programme-in marawh chu kum tawp lam atanga bul han tan chho leh tiang a ti chu kan ni a, kan hizana kan report pek te kha a ngaithla tu ni mai loin mit leh bengin zu hre theuh ila ka ti a, khatianga inset kha ka ni. A hnung berah ka chhunga ka chimanga an inkhawm dan an zai tui leh tui leh loh te ka ngaithla ang ka ti a ni. Marawh chu chutianga ka tih chuan min surprise lutuk an ti siam tih hla hruaitu pahnih ka hriat hrilh a. Venglaiah ka tan a, an lo tha ngiang mai a. Member nizana report ang chak kha ni, an inkhawm pawh an tha, hmuh an nuam, an zai pawh an tui. Chutianga khan inset na kal zelah chuan Venglun lam chuan hmangchang an han hre leh hret a. Inkhawm kim zan hi kan la hmang ngai lo a, hetia i rawn tih theih dawn ro ro chuan inkhawm kim zan a vawikhatna atana kan hmanah hian speaker tha tak leh member te hip khawm thei tur kan duh a, chuvangin rawn speaker teh min tia. An thlang fuh hle aniang, member 20 chuang lawih kan inkhawm a, chutiang chuan bial chhung han tlawh chhuah vek kha kha project Pakhatah ka nei mimal project in e hei kan hun a tawp hnuah hian kan fang chhuak thei ang chu maw rem kan la ruat tlang zel anga chutiang a hun kan hmang chu bial pawn lam pawn an lo hria hei kan pastor bial rawn kalsan tak tu vel vel dun bial a thut hmun chuan rawn ti ve leh a e a dawtah tu hnen rawn sawm dawn awk ka hre lo ka hrethiam ta lo. A ni pawh chu lo fel na ngiang mai a, Pastor thut hmun kan Pastor in a lo chher hriam that bawk a, 30 dawn rawn inkhawm bawk a ni. Chutiang chuan hun kan han hmang thei bawk a, lawmawm ka ti hle a ni. Keima thil tum leh duh dan te tih hlawhtlina awm a hi. Palina. KPP kan tih mai pawh khan Pawlai pawl hi a dinhmun tlangpui hi keimahni a chhunga mite pawh hian kan hre thui lutuk lo. A then chu tha em em rawn tui thar tangkai ber ber lo ni ta te kan ni nawk mai ni pawh khan tinah pawh hian Paro chu a dinhmun dik tak hi kan sawi dawn chuan tui tham ang kan sawi tui lutuk lo ang, kan sawi tui lem lo ang a. APP dinhmun hi tunah hian fellowship puitling a ni lo tih kan hre vek a, sang December 2021 tinah a a rel a fel tak a. Hei hemi hi a ka inkaihhruaina pawh a siam a a ni a hi a din ni a i puang ang tih a December ni 31 an han puan hnuah khan a han zir chiang leh a. July ni 21, 24 tuikhuah tlanga dinhmun hi KPP dinhmun ah chuan i puang zawk ang sin a tin a rawn ti ve leh ta tichuan kan han upa thar leh ta thut a ni. Tichuan chutiang chu kan ni a, tunah hian Synod in min dah dan takah chuan 25 Synod ina General 37 na rel ang khan Fellowship puitlinga hlan kai min rem ti mah se, min rem ti a marawh chu SEC min kaihhruai na tur te kan kalphung te la duan dawn chauh a ni. Chumi chu Synod-ah clear ho leh a la ni anga, chumi ban tan hun chu engtikah nge tih a la ni ta mek a ni. Chutiang stage-ah chuan kan awm a, chumi a nih avang chuan Fapa la in dang lo ang vel kan ni ang a, fapa in dang tawh chu kan KTP te an ni ang a, fanu pasal leh in dang in hrang chang tawh chu kan kohhran hmeichhia te an ni ang chu. Keini chu pa ber hnuaia ang chhunga nu leh pa ang chhunga awm ang kha kan nihna a la nih chu. Chu chu hre thar ila, chumi mil chuan kal zel ang tih hi bial a ka chah hnuhnung pakhat atana ka duh chu a ni, ka tarlan duh chu a ni. A pangana ah hian bial intawhkhawm chungchang hi 2023 khan Tutlang Pastor Bial Committee Bial Committee chuan Kan a hma a November ah te kan neih thin hi a kum tir lamah i nei ang tiin hun tinghet pawh dil nghal ila kan ti a, ka han dil khan kan propose a chu January Pathian ni Pathian ni hnung ber vawiin ang hi a ni. Chumi chu kan Standing Committee min lo phalsak a, chumi min phalsak ang chiah chuan 2024 ah khan Zaipawl te an thiam ber kan pastor in a tih kum chiah khan February ni 20 February Pathian ni hnung berah kan han hmang ta kha a ni a. Chutih mek lai chuan 2023 Presbytery leitana kan neih ah khan General 12 na in Intawhkhawm hun hi Biak Presbytery, Hmar Presbytery chhunga mi hi chu inang tlangin neih ni rawh se tiin rawn pass hmauh mai a. Chumi bawhzui chuan March ni 20, March ni 30, 2024 khan Standing Committee, Aizawl Hmar Presbytery Standing Committee chuan a hun a rawn fix tak ta a. Chutih laiah Secretary Senior te pawhin min rawn be rawn ve in proposal angin note te pawh ka pe ve a ni. Marawh chu chu tun ang hun hmang tur hian ka han request ve ngial a marawh chu March Pathianni vawi thumna hmangin tiin an rawn pass ta si a, chu chu 2025 khan Selesih-ah kan hmang ta a nih kha. Chu chuan a suk buai tak a chu chanchin tha thlen ni kan kohhran ni pawimawh kha a ni si a. Chuvangin Selesih kohhran ngeiin kan bial inkhawmpuiah agenda a rawn pu lutin chumi kuma kan bial agenda general pahnihna chuan he hun hi en that ni rawh se Presbytery-ah thlen turin tiin rawn hmawk ti ta a. Chumi nia rorel April ni 26, 2025, agenda ka din ve ka sawi chu ka rawn repeat duh lo ka ni. Intawhkhawm hmun hi hei kei chuan agenda awm dawn tih ka hriat avangin kum 2100 thleng calendar ka en a, chumi ah chuan he kan hun hmanin a a a sut buai tur dana chu inrinni vawi 11. Pathianni vawi sawm chu chu a si buai dawn a ni. Marawh chu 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 kum za chhung calendar kum za thleng kum 2100 thleng calendar a ni. A pawi lutuk lo thei mai thei nia chu vang ti lo mai mai ila kei chu a pawi ka ti lo. E bakah Synod hian inkaihhruaina thar a rawn siam harin ka ring lo e tih lam ten kan sawi mahse tan ka tho a. Chumi ang chuan Presbytery ah chuan kan han chai ta a, Presbytery General Pasarihna khan Standing Committee tih turin a han ti leh ta a. Tichuan, Standing Committee kha January ni 27, 26 ah an thu ta a. Tun thla hmasa ni 17 khan chumi ah chuan vawiin a nei tur hian kumin bik ah min rawn ti ta a ni. Chu Kohhran Pawlai pawl chu pa ang chhunga nu leh pa ang chhung awm kan ang kan nih kan nih avangin an tu thu a awm tur kan ni a tichuan tun hi a ni ta a ni. Chumi chumi kan hriat rual rual chuan a rel turin inkawn kan tia kan kokhawm chu January 14 kha a ni. Ni 24 chuan hetah hian kan Kohhran hun huat Kohhran Secretary na tar vek tawh. Chutiang kara heti he hun a intawhkhawm nei tura han dil chu a hrehawm khawp kan thlahrung hle mahse chung lam thu a ni a kan ti a ni mai a. Tiang chuan chutiang a hun tep tir Bial Committee na kan rel tan phei chuan thla khat pawh tling lo ah khan he intawhkhawm thleng tur hian Kohhranah kan han Thlen chawp kha nia chutiang chunga hetianga hneh taka dutlang kohhran a chhut hmun pastor chhut hmun kohhran ngeina min han thleng the hi kan lawm tak meuh meuh a ni. He ni hi a fuh a, bial committee pawhin a kan lo pek a, a fuh em avangin in thuruala Synod atanga ruat engmah awm lo chungin vawiin hmanga intawhkhawm nei hi Ka record ah chuan bial 52 ziakin ka record a, nizanah pakhat verbal in ka tum leh a, bial 53 in vawiin hmang hian bial intawhkhawm kan hmang a ni. Chu mi hun ah chuan kei tuchah hnuhnung sawi turin ka lo ding chhuak a, kan thupui atan chuan kan inghahna thu vawiin chawhnu lama kan speaker hnen atanga kan ngaihthlak pawh kha Han tarlan dawn te han sawi kan tum a ni. Hemi ka inbuatsaih dawn a, ka rilrua thu awm hmasa, thu awm pawimawh deuh mai a chu. Thusawi leh tawh lo turin, thi turin, thi tur dang hnena sawi angin ka sawi thin. Titu Richard Baxter-a thu kha ka rilru a ni. Ka hun a lo tawp ta a, nghah thar an rawn chawr no dawn a, chumi ah chuan eng angin nge he hun hi ka hman ang tih ka ngaihtuahin thi turin thi tur dangte hnena a sawi ang a pawimawh thuchah hnuhnung hnutchhiah tlat a ni. Chumi atana ka thlan leh ka han tur chu a chu kan inhmahna thupui Krista tana nun tih kha a ni. Chu chu tawi tein kan thlir vawng a, he thu Krista tana nun tih lo chhuahna kan hria a, Tirhkoh Paula kha kan hre vek a ni. A lehkha chuan ziah hun lai boruak erawh hi chu kan hre vek lo mai thei thung a. Amah Tirhkoh Paula kha ka tih lai hunah khan AD 52 vel niin zirmite chuan an ring a. Chutih lai taka a rawn bawl ngawrh em em lai, Troas khua a awm lai chuan zel ang hian a awm ta tlat mai a, mumangah chuan Makedonia ramah lo kal a min pui rawh tiin mi pakhatin a lo ko a nih chu mawle. A a hrilhfiahna lamah emaw chuan van tirhkoh tih pawn an sawi mai marawh chu mi pakhatin tia ziak ka kan hmu dan chuan a ni. Chutianga kohna a dawn takah chuan a programme duansa cancel-in Philippi lam chu a pan ta a ni. Philippi chu Rome rama Makedonia ram bial par lama khawpui pakhat pawimawh tak mai a ni. Chu khuaah chuan a kal ta a, tichuan chanchin tha hriat pawng darh ta a ni. Chumi a ama Pathian thuhrilna atanga piang thar hmasa ber chu Ludi puan sen luk zuartu kha a ni. Chu Ludi chuan a lo la fuh em em a, chhungte nen baptisma an chan zui ta a. A inah chuan Tirhkoh Paula chu a hawtute pawh an han chelh an chah a, an cham chu a tichuan A thusawi ngaithla lo pungkhawm ta zel a tichuan kha Philippi Kohhran kha khat atang khan a lo ding chho ta a ni. Mara chu Paula chuan chutiangin chu a Kohhran din tirh a a din a chu a awp reng hman bik lo thusawi hian kal ta zel a. Chutih lai pawh chuan kha. Kha Philippi Kohhran, Europe rama a din a Kohhran din hmasak ber kha a vei reng a. Chutah chuan lungin a tanna hmun atang pawhin a vei reng a, pa in a fa a vei ang mai hian a ni. Chutiang a vei lamah chuan he thu hi a thawn ta a ni a. He zirmite chuan he lehkha thawn tuka Paula'n ama nun a pawrh chhuahna leh amah a inpuanna, a nun ram a pawrhna a hi hei aia a pawrhna nasa zawk te a awm lo em tih ziak kan ngai a ni. Chutiang dinhmun a din lai chuan Rom tanin Rom sorkar tanin a tan lai chuan he lehkha thawn hi a ziak ta. Ka ti lai dinhmunah khan tunlaia kan naupang hla pawh thiam pakhatin a sawi ang chiah a phuah ang chiahin thih leh dam inkarah pawh leng mah ila tih an dinhmun dik tak chu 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 a ni. Rom sorkarin awmna atang chuan an ni khatianga chanchin tha hrilh avanga an an man te kha chu An chung chuan an relna ah khan ukilin a dinpui ngaihna kha a awm tawh reng reng lo a, an thu relin a lu tan tur, hnawm tan tur a tih chuan hmak a ni. Chutiang dinhmun hi chutiang dinhmun ah chuan eng angin nge chungah rorel a awm dawn tih a hriat lo a, lai tih thih leh dam intan leng leng ngaih lai he tui a chang hi a. Pawimawh ta em em a ni. Vawiinah khan kan Speaker in a sawi tawh a, e Krista tan nun awmzia te a sawi a ni. A kan ngaithla vek tawh chuvangin keini chuan kan sawi tui dawn lo kan ti a nih kha. E Krista tan nun tih chu Krista Krista tan ka nung tiin dah se emaw Nun hi nun hi Krista Krista tan ka nung tiin dah sela a fiah zawk viau ang a, amaherawh chu a awmzia chu a khawk zo lo deuh ang an ti a. Ama dinhmun atanga an thlir chuan Damaska khawdaia ka tianga eng a chhun tluk a awm atang khan amah ah khan Isua chu a lo nung ta a. Chu Isua nung atang chuan, i chu Isua amah rawn nung atang chuan, amah pawh chu Isua tan nung ta a ti tan. I chuan Isua tan a nun, Isua tan a nun, Krista tan a nun chu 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 a ni. Vawiinah pia taka kan ngaihthlak tawh kha, tu tan tan a nung tawh lovin ama rawn chu pawlin tih kan sak hian Krista tan keini pawhlai te, keini Kohhran mi te, a rawngbawltu te kan nung tur a ni. Tu tan dang a nung tawh lovin sum leh pai zawnna kawnga kan hmalak dan leh kan duham dan te ngaihtuah ta ila A nih loh leh kan eizawnna kawngah eng eng thil te nge kan tih thin ngaihtuah ta ila, Krista tana nung chunga tih tur awm a mawi kan ti em? Hetah hian kan hmu a, inawm dan chu Krista chanchin tha nen inmawi phawt rawh se a ti a ni. Chu Krista tana nun chu Krista tan i awm mai mai khan, i inkhawm khan, i hnathawh khan, i mut khan, i thut khan, i chaw ei lai khan i lo nun tawh ta a. Krista nun i tawngpui tawh a, chu chu nun Krista, Krista tana nun nungte nun dan tur chu a ni a. Ama nunzia tawngpui a, amah anga nungte kha a ni Krista tana nungte chu. Chumi a nih avang chuan chutiang mi tura nung tur chuan pawlai te hi koh kan ni a, kan thupui inngahna pawh chu chu a ni. Raivan van lo zuat chuan Krista tana nun tih hi Kristian thalai pawl te Thupui hmasa a nih thu a sawi a, Reieka bul an tan hmasak lai an official a tia Kohhran hriatpui hma ang a ni ve ang chu. Khatih laiah khan Krista tana nun hi thupuiah an lo hmang tawh a ni. Marawh chu anni khan rawngbâwl tura chhandam tih an han hmang ta a, chu Krista tana nun a chu keinin kan lo chhawm ta thung ang. Engtinge kan Midang te ta Krista tana nungte awm dan tur atana pawimawh pakhatna chu midangte Krista hnena hruai hi a ni ang. Chu chu a lawm kan tir tum. Chu chu kan thupui chu a ni. Krista tana nung tura koh khawm khawp lai member te hi midangte Krista hnena hruai tura koh kan nih chu. A dintir lai leh silo tina a rel ho a rel lai pawm tur a a a rel lai boruak kan sawi hmangaih ah chuan palai te hi veitu an nei lo. Hun hmasa lamah khan anmahni leh anmahni hi invei sela a tha ang a kan ti a an tia lo ma reltute zinga mi pakhat chu a ni. A dik a ni. A patling kan ni a, kan nupuiten min han vei dawm sela mai mai a kan ti a, kan faten kan thalaite zawkin min han vei dawn sela fate mai mai kan ti a ni mai thei a, chutiang dinhmun a ding chu kan nia laklawh tak mai kan ni. Chuvang chuan veitu hran neih lo kha anmahni leh anmahni invei sila tiin he thupui he kan thil tum pakhat na hi Synod chuan a rawn dah ta a ni. Midangte Krista tana hruai, Krista hnena hruai tih hi kan thei tawpin kan kalpui a lawmawm em em a ni. Lutlang Kohhran ka lawina kan KPP phei chuan kalpui nasa ngang mai midangte pawh hi kan thei tawp kan chhuah vek niin a rawn Hei hi chhawm nung zel ang u, Krista tana nung te hian a pahnihna chuan Kohhran hmalakna chawi awm turin Krista tana nung te chu bik lo a ni. Kohhran hmalakna kan tih hian eng nge ni hlatlang an ko emaw a nim kher lo thei a, eng nge Kohhran hmalakna chawi awm tih i inkhawm hian Kohhran hmalakna i chawi awm a ni. Tui va sawi ve chiam emaw i va zai emaw aw eng pawh kha ni sela, i va inkawm hrim hrim pawh khan Kohhran hmalakna i tawi awm a i ti hlawh tling a ni. A tam mai Kohhran zel ang u tiin nikum khan thlahna thu hmahruai ka sawi tawh a, thlahna thu hmasa ka sawi tawh a. Chu tho chu ka rawn sawi leh duh a ni. I Kohhran deuh deuh zel ang u, a Kohhran in ti tura tih chin kan tih mai hian kan tangkai tawk em em a ni. A pa ka kan tap a kan kan zawm chiam hian rei daih lo tha deuh anga lang marawh chu tho lem lo hi a awm palh thei thin a. Chuvangin Kohhran hnuaiah zel tun thiamin I kal zel ang u, kan han ti a ni. A pathumna chuan Krista tana nung te chu Kristian chhungkaw tha din tura tan la tur an ni. Kristian chhungkaw din tur ni loin lo chhinchhiah lo. Kristian chhungkaw din tur ni loin. Kristian chhungkua din kha a la sang lutuk a ni maithei kan tan hian, mahse kan thil tum pathumna chuan Kristian chhungkua tha din tura tan lak kan Kristian kan chhungkua kan enkawlna te chu a la tha tawk hle lo a nih pawhin tun atang hian chumi Kristian chhungkua tha tha tak din tur chu tan i lang u. A tih na nih chu. Mi chhungkua kan en a, tute emaw inawmna leh inkaihhruaina fel tak kan en hian, kan hmuh hian kan inzit fo mai thin a, keimahni lam kan down kha fo thin a ni. Mahse, pawhlaite thil tum khaw tumna chuan Kristian chhungkaw tha din tura tan lak a ti a, tan kan la anga chu chu kan la hlawhtlingpui ang, chung lamin mal min la sawm ang. Chu chu Krista tana nungte awm dan tur a ni ang. Chang mithila kan tarlan dawt chiah khan tlangkawm nana kan han tarlan duh chu hei hi a ni. Chutichuan nangmahni rawn kan rawn kan chu mai la, inhlen a awm lo mai la, thlarau hmun khata ding nghetin Rilru hmun khata chanchin tha rinna thu chana bei tlangin dotute eng kawngah mah hlau lovin in awm tih in chanchin ka hre thei ang tih kan hmu a. Zirtirna dik lo te, rawn kal a thlemna te an tawk ve a ni tih duh dana leh harsatna chi hrang hrang an tawk a ni. Chumi a pawimawh em em mai chu thlarau hmun khata dingin Nghet taka dingin, rilru thinlung hmun khat puin tih hi a ni. Kohhran pavalai pawlte kan rawngbawlna kan hlawhtlinna tur chu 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 a ni. Rilru hmun khat puin, thinlung hmun khat puin, thahnem ngai takin rawng kan bawl a, ke kan pen a, huaitun che phei chu thahnem ngai tur an ni, kan ni. Chumi ah chuan lungrualna hi a pawimawh em em a, rilru hmun khat tih lai. Kan rawngbawltu senior pakhat sawi ka hriat reng chu i rawngbawlpui te tana thawhpui hrehawm khawpin thahnem ngai fal suh a ti. Thahnem ngai fal suh, thahnem ngai suh a ti lo va, thahnem ngai fal filawr bik an lo awm hian tute emaw tan thawhpui an lo harsa a ni maithei. Chu chu APP rawngbawlna tan hian kan rawngbâwl huna tan hian a pawimawh dawn a ni. Chhel takin tih kan hmu a, a dawt leh ah hian a ni. Kan rawngbawlna tunlaiah tak chuan tih duh dahna leh nepchepna Kristian hmasa te ringtu hmasa te tawrh ang kha kan tawk lo a ni thei. Amaherawhchu kan rawngbawlna kawng tinrengah hian kan duh ang leh kan beisei anga hlawhtlin loh chang kan nei fo ang tilo. Chuti hunah chuan chel tak leh huai taka kan pal tlang kan suk tlang a ngai thin a. Rev. Lalsawma kha kan pastor a pension kan minister senior a ni a, min awm loh san ta. Ani kha pastor awm nem te awma kha a ram va chal nek a ni. A pension hnuah khan chawi tlangah te a ram vak kha han bo ve mai. Chu chu sawi duhna chhan ka ni. Rev. Lalsawma chuan, Ram ka ka ram fak a, sa ka kap lo a nih pawhin hlawhchham ka inti ngai lo ve. Chu chu eng atan nge he kan thuchah hnung tlang awm nan eng atana sawi duh nge ka nih? Enge ka sawi chhan? Kan rawngbawlna kan ti ve viau emaw kan tih hian Krista tana nung pavalai tena kan rawngbawlna kan kan ti ve viau a kan ngaih hian a hlawhtlinna kan hmu em? Nizan inkhawm report kan ngaithla a, chuti zat kan ni kan tia vawiinah fellowship ah te pawh kan sawi a, e hmabak kan va la ngah ve. A kim zawng a tir chuan khang kha ngaihtuah rilru tih hahna tham a ni ang. Kan ngaihthah tur lam ni lovin kha kha kan duh ang diak diakin kan rawngbawlna hian rah tha a rawn chhuah kher a rawn chhuah lo a nih pawhin cheu takin Rev. Lalsawma tawngkam atanga chu ka zir pawimawh ka ti em em chu. Kan tih tur kan ti lo. Chu chu kan hlawhtling a ni mai. Rawngbâwl, rawngbâwlna zawng zawngah hian hlawhtling duak duakin rawn inhlan ta sup sup sela, tu nge rawngbâwlna tur pawh nei tawh chuang rawngbâwl hran pawh ngai tawh dawn a ni. Chutiang chu a ni daih. Chuvangin kan duh ang taka rawngbâwlna ten rah tha a chhuah lo a, hah leh chau kan lo intipalh a nih pawhin chel takin i bei zel ang u. Krista tana nungte chuan chutiang chuan amah Krista tan rim tak leh rinawm takin i thawk tlat zel ang u. Lalpan a thu a sawm rawh se. Amen.